Ni nghahna tur Bible chang i chhiar nghal ang. Timothe hnena lehkha thawn pahnihna bungli, changkua leh changsawm. Rang takin ka hnenah lo kal hram rawh. Dema chuan tunlai khawvel hi a ngainat avangin mi kalsan a, Thessalonika khuaah a kal ta si a. Kreska chu Galatia ramah a kal ta a, Tita chu Dalmatia ramah a kal ta bawk a. Kan la Isua thusawi ve thung. Johana bungruk chang 66 atangin, Chu ve leh chuan a zirtirte a then tam tak an kal bo va, amah an pawl leh ta lo va. Chutichuan, Isua'n 12 te hnenah chuan, Nangni pawhin kal bo in duh ve em? a ti a, kha kha kan thupui tur chu a ni. Nangni pawhin kal bo in duh ve em? a ti a. Tin, Simon Peteran a chhang a. Simon Peteran a hnenah, Lalpa, tu hnenah nge kan kal ang? Nangin chatuana nunna thu i nei alawm. Nang Pathian mi thianghlim chu i ni tih kan awi ta a, hriat pawh kan hria e, a ti a, a chhang a. Dema chuan tunlai khawvela ngainat avangin mi kalsan a, Nangni pawhin kal bo in duh ve em? tih kha lo chhiar zawm ila a tha ange. Lalpan kan za tan a thu thianghlim mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian chibai bukin a hmaah ka tawngtai chhunga ding turin ka lo sawm ang che u. I tawngtai ang. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, Nova dam laia thil awmzia leh Sodom khua ang maia thalai tam takin mahni nawmsak na ngaihtuah a an kalbosan, an hawisan mek lai chein, Mizoramah thalai i rawngbawltu pawl pawimawh tak KTP min pek avangin lawmthu kan hrilh a che. Chu programme danglam bik hmang chuan Thlarau Thianghlimin chatuan nunna chang lova kan boral loh nan Nunna neitu kan la Lisual laka ta kan kal bo lohna tura zaninah special programme min la buatsaih avang te hian kan va lawm em. Thlarau Thianghlimin Lalpa i mite tawngtaina malisawma mi heti zat min hruai khawm a kan lawm e. Lalpa zaninah hin kan hnenah thu sawi ang che. Kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. A lawmawm e, i thu ang u. Tunlai hian KTP circle ah hianin vei deuh ka nei a, problem pathum kan neiin ka hria a. Tuikual ka tihna bik a ni lo ania lo haw su aw. Khawvel pawh ti hian ka huap deuh tho vang. Khawvel huapin ka sawi tho vang. KTP-ah harsatna kan tawh a awm a, chu chu pakhatnaah chuan maw a tak tak pawh lo. Lo haw su, ka en chu chuan min huang tih ka hlau se ti hian kan ti mai nge. A tak tak pawh lo. Isua hmu tak tak lo. Programme ah chuan tel ve duh vek. Nominal Christian, tunlai tawng takin Christian by birth. Isua hmu tak tak lo. Bo awlsam lutuk a ding hi engemaw zat kan awmin ka hmu a ni. Pahnihna ah chuan tui lai rap lum lo, vawt lo, in mitthla awm a awm, tui lai rapin mi siam lo la, an hria. Sak te in chak. Tui lai rap Bible in a duh loh em em. I lum chang chang, i vawh, i lum lo a, i vawh hek loh avangin ka ka ta ka chhak chhuak a che, a ti a kha. Khawvel leh lama ke va nghat, Kristian thalai pawla ke lehlam nghat, engemaw changa he lama awm thei, engemaw changa he lama awm thei maw hlang lo, a hrehawm tawk chiah a. KTP Kristian hi kan awm a ni, pawi lutuk a ni. Khang kha chuan la zia awm viau. A pathumna kan problem lian em em chu zanin a ka sawi tur. Khawvel in a hipna tuar thei thlawt lo kal bo mek an awm bawk a ni. Evangelical sermon ka sawi dawn, chu chu min sawm chhan hi a ni. Upa Ngura in sawm chhan hi in hre lo mai thei. Ka vei em em avangin hemi sawina hun hi chung lamin min pe a ni. Evangelical sermon a nih chu. Dema chanchin kha kan sawi a tiro. In chhinchhiah duh chuan lo chhinchhiah ru. Dema character pathum Bible ah kan hmu a, kan sawi lawk ang e. Pakhatnaah chuan Filemona chang 24 ah, Ka hnathawhpui Marka te, Aristarka te, Dema te, Luka te pawhin chutiang bawkin chibai an buk a che u. Dema tha lutuk, a sap tawng takin my co-worker. Krista tana ka thawhpui tih hi Dema lo lanna a ni ropui lutuk a ni. Dema dang ka hrilh leng cheu aw. Kolosa bungli chang 14 ah Dema ringawt no comment. Engtin Luka doctor duh tak leh Dema hian chibai an buk a cheu. Luka comment tha lutuk doctor duh tak. Dema ngawr ngawr Dema ringawt. Zanin ah hian eng stage ah hian ngei nawm ang aw? Krista tana thawk tu KTP active tha lutuk, Pathian tana mi duhawm lutuk, Dema ka hnathawhpui duh tak nge i neih? Dema ringawt pakhat leh aw, kan chhiar zawh tak chiah kha. Timothea thawnhnih bungli chang sawmah a a awn tial tial a, hetah chuan a pawi lutuk engtin maw Dema chuan tunlai khawvel hi a ngainat avangin mi kalsan a tih hi a ni ta a ni. Zaninah hian heng ka ngaihtuah hian tunlai chanchin, tunlai khawvel current event hmanga thil sawi te hi ka chak a, amawr chu hun khian mi daih dawn lovin ka hria a. Hemi Ukraine, Russia indona chungchang te, NATO ram tuna lo pun chhoh mek dan te, Finland in a rawn zawm dan te khulai khu a bawraw tan lutuk a. Kan hre theuh a tiro ni kum hmasa 2022 February ni 24 ah kar khatah lehlan mai tumin Hitler-a nena an tehkhin tawh mitulul Putin-a maw Vladimir Putin-a'n zuk lak mai tuma a teuh lo. Tunah hian maw dollar billion telin a nia aw USA in Ukraine hi a support dawn. Khu khu an a theu nei miah lo. Khutiang deuh lek khuan tunah hian Formosa an ti Taiwan khi China in a ti leh mek a tunah hian kan ram khawvel hi maw international politics hi maw tunlai tawngin a den teh mai nia. Heng hi chuan ka theng a thawngah chuti vakin a lut lova blibical lutuk in tunah hian Hamas Gaza, Israel-Hamas crisis khu khu zet phei khu chu kei chu Kohhran upa ka nia, Presbyterian Kohhran upa ka nia, thuhriam tak ka sawi ngai lo. Amaherawhchu chu Hindu chuan Google ah te lo en rawh u, YouTube ah te, then chuan inchhiarin ka ring a, Jerusalem Countdown tih ziaktu Rev. Doctor John Hagee-a sermon te pawh hmehchhuah theih maiin a awm a, anni chuan maw? Hei hi Zakaria bung 14 a thil lo thleng tur Armageddon indona tanna a ni an ti hmiah hmiah tawh. Sap ram tam tak, thuhril tuk that tam tak khuan khawvel hi maw a der thawng lutuk. Khami ka sawi chuan zaninah hian thenkhat chu lunghnur deuhin in hawng ang tih ka hlau. A chhan chu khawvel hi a hmawr lutuk kan ti a, e ka la piang thar mak si lo engtin nge mawni dawn le kan lo ti ang kan muhil thei lovang tih te kha a hlauhawm a. Mahse, inpeih lo te inpeih a hun a, sual tih chah hi a hun tak tak, tawngtai leh pianthar a hun tak tak. A hming a KTP mai hi maw a tawk lo lutuk tak tak, chu chu ka thahnem ngaihna Pathian min pek pawh niin ka hria a, kal bo an tam lutuk a, tin ngheh loh chuan maw bo hi a awl dawn lutuk a, tunang Ram ralmuangah kan nghet lo a nih phei chuan fiahna a lo kal ang a, hun hi a khirh chuan maw a zual tulh tulh, bona thlipui a tam tulh tulh. tulh dawn a. Chuvang chuan zaninah hian heng te hi ka rawn thlang a ni. Kan upa te an awm a, ngaihnawm an ti hauh lo ang a, kei pawn sawi hi hreawm ka til lutuk a, amaherawh chu sawi loh theih loh. Tunlai chu in fin tawh avangin kan source, information source te hi sawi zel loh phei chuanin a inang lo thei a, ka source hi kan sawi kher ang a, The Global Religious Landscape in a tarlan dan chuan tunah hian maw Christian growth rate hi a chhe lutuk. Kan la tam ber tam chu ka hre reng ka sawi fo mai. Kan KTP ve vanglai khan tunlai angin information technology a la awm lo a, lehkhabu bak chhiar tur a awm lo. Ka ka en let a ka sermon bu te kum 30 kum 20 liam ta velah khan Christian percentage hi khawvelah 33% a ni ngar ngar. Amaherawh chu tun hnaiah hian maw Kristian hi kan bo nasa lutuk a, nikum nge ni kum li kum nga kal ta lawk khan 32 ah a tla thla ta zel a, chu mai a ni nang tunah hian ni e lo en ro Google ah khan lo en ro a ni deuh vek anga amaherawh chu en an chiah lo takin kan sawi lan duh kher na chhan chu the global religious landscape in a tar lan dan chuan Christianity Christian hi tunah hian 31% ah a tla hniam zel. Min dawttu hi an rawn sang tual tual a, 21% ni ngar ngar thin Muslim ho tunah hian 24% point nine, hetah phei chuan 24.9 a ni. A bak rap thlak lutuk phei chu maw Hindu tam lutuk, Hindu ramah kan awm a tiraw, an ta vai tam zia in hria ang. Hei hi maw pathumna ni ngar ngar thin kha pathumna ni phak tawh lova an tlem ti lam ni lovin rapthlak lutuk chu an affiliated an ti a, heng atheist kan tih te, agnostic kan tih te, Pathian chungchang ngaihtuah duh lo, tunlai philosophy changkanna ina Pathian hnawk ti tlat, hei tunah pawh social media ah kan Mizo ngeiah pawh a rik luih luih hi Bible rinna bansan chutiang ang chu an pung tual tual a maw kan right Kan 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 duh zawng anga awm kan duh avanga sakhaw hnawk ti tlat ho hi an affiliated tiin an group mai a, chu chu 15.6 a ni tawh, 15.6 a ni tawh. Unaute u zaninah hian hei hi a ngaihnawm lo lutuk a ni, kan sawi zel ang chu. Kei chuan he thu ka sawi hian Bible a hun hnuhnung a ni chiang tih hi ka pawm hmiah hmiah a, chu Global religious landscape in a tarlan dan chuan sixth fastest growing religion in the world a tihah hian kan sawi lawk ang chu. Thang chak ber chu Christian kan ni em a teuh lo. Evangelism hi pawimawh lutuk a ni aw. A teuh lo tute nge Islam ho 1.84% in an thang zawt zawt a dawt leh a Bahai ho, a dawt leh a Sikh ho, a dawt leh a Jain, a dawt leh Hindu. Maw? Kristian kan lang reng reng lo. Kan growth rate a chhe lutuk. Prediction hemi religious growth rate a an predict dan phei chuanin 2050 ah phei chuan kum sang nih sawm nga hi khawvel a la awm a nih phei chuan Muslim, Islam sakhua hi kan min rawn leh pel vek dawn a ni tih hi. Zaninah hian maw heng ka suina chhan chu in chhiar duh chuan Timothea hneh lehkha thawn pakhatna bungli chang khat te kha lo chhiar ula. Ni nakin hunah chuan mi dawthei te ver vekna avangin hruaibona thlarau te leh ramhuai te zirtirna thu ngaihsakin mi tam takin rinna an ban san ang tih thlarau chuan chiang takin a sawi a tih kha a thleng zawih zawih tunah hian. Hun hnuhnungah maw Lal Isua sawi kha, Nula thianghlim sawm tehkhin thu te kha ngaihtuah rawh u, ka sawi kher thin ti hian a fing panga kha an awm a, a a panga an awm bawk a, min lo ngaithla lawk ang aw. Mo neitu a lo kal dawn tak tak chuan maw a a panga an mu thlu a, a fing panga erawh chu an mu thlu tho. Awmzia kan hrem, ka sawi nawn leh ang. Mo neitu lo kal dawn tak tak ah chuan a a panga an mu thlu a maw? Nula thianghlim sawma a fing panga te erawh kha chu an mu thlu tho. Awmzia kan hrem, harh na hi a thleng lo ang. Hun khirh a nih dawn avangin. Chu chu Bible hian a sawi nasa em em a, kei chu khawvel ka en hian chumi ah chuan chumi ten chu tunah hian khalamah khan a kal dul dul a ni maw? Sa khaw hnawk tih hian tam lutuk, premarital sex a rem lo va, duh duh a ei in a rem lo va, heng te hi maw a sap tawng chuan restaurant tih a nia, an ei in an in ang a tih kha. Tunlaia thalai ei duh lutuk maw? Heng zawng zawng hi Bible in a lo sawi hun hunhung sign vek. Zaninah hian tunlai thil awmzia ka subject a ni lo tih ka hre reng a ni aw. Ka sawi duhna chhan chu kalbo in duh em tih a ni lova maw? Lo chhinchhiah ru VAV tih kha. Kha kha pawimawh tawp. Kalbo an tam lutuk, Lal Isuan nangni pawhin kalbo in duh VAV em a tih kha. I bialpa in tunah hian a ngaihsak lo tirh aw. I bialnu tunah hian evangelical lutuk lo tirh aw. Hei hi hre rawh, zaninah hian Isua hi kan hmuh tak tak loh chuan bona thlarau hian nasa lutukin khawvel hian hna a thawk mek tih hi hria ang che. Tunah hian maw tha thup anga kan lan lai hian kan fianrial nun te hi a chichawm a rapthlak lutuk. Kar hmasa lawk khan Mission Vengthlangah a record a nia pawh an ti chuang lo vang. Positive Network ho in hun min rawn hmanpui teh an tia Mission Veng Hall ah nilengin hun kan va hmang a, kan ram dinhmun te min hrilh a. Tunah hian ah enge ni in enkawl na hmuna kal la zak si inthup eng emaw zat an awm zia te chung kan inkaichhawnna a sex sual abuse avanga harsatna kan tawh nasat zawng zawng te zaninah hian a chhe lam zawnga Kan chanchin sawi duh lo pawl tak ni vein ka inhria, amaherawh chu zaninah hian hun hian maw hun hian a zir ngang tawh a ni ang tunah hian. Chuvang chuan hmuh nei tan lo chuan din ngheh har tulh tulh dawn. Chuvang chuan tun ang program heng project 150 tih te a branch lian deuhah project 300 tih te, Evangelical Night, Evangelism Night kan tih te, inkhawm tam zan, inkhawm kim zan, heng te hi Pathian remruat niin ka hria. Thalai te inkuahkhawm hram hram a tul a, zaninah hian maw mak ti lo la, hreawm ti lo la, i van neih zia hria la, zanin ang special program ah zaithiam an zai chung pawh a kohhran lian puiah heti za chauh kan inkhawm te hi mak ti suh. Kan Bible hian a sawi vek alawm, engtin? Ve tih kha nangni pawhin kal bo in duh em a ti lo Isua'n ve a ti a. A Bible context kan sawi lawk ang chu. Lal Isua'n mipui sanga a hrai a, Johana bungrukah bungruk a ral hma khan he thu hi lo kal der mai a ni. Bung sarih thlen hma nia aw. Bungruk chang 66 ah chuan chu veleh zirtirte chu then tam tak an kal bo va, amah an pawl leh ta lo va. Thalai te u, Christian society ah hian maw nominal KTP nih hi a har miah lo, nominal Christian nih hi a har miah lo. A chhan chu kan bialnu nu leh pa ten kan mark an rawn an rawn en dawnin kohhran a inhman loh a pawi tlat. Kan bialnu, kan bialpa nu leh pa ten kohhrana kan inhman deuh loh chuan mark kan score lo vang tih hlauhawm tlat. Christian society ah kan brought up avangin zaninah hian sawi duh ka nei. Christian nih hi a har lo. Amaherawh chu hmuh nei lo tan a har lutuk dawn. Chuvang chuan chumi insingsak, inbuatsaihna atan chuan tunlai hian Pathianin he sermon hi min pe niin ka hria a, ka vei ut ut mai a ni. Kan sawi ang aw, engtin mipui sanga chu ni e Isuan a hrai a, chanchin kan hre vek a, changper panga leh sangha pahnih hmangin a hrai a, an tam lam pawh Bible-in a sawi chiang a, mipa leh hmeichhia chhiar chhiar tel lovin, ni lovin. Mipa chauh patling hlir, mi hmeichhia leh naupang chhiar tel lovin sanga. Ka estimate dan chuan sing khat sanga. Zaninah hian mipa puitling chauh ding ila kan ai tam hi hmeichhia in thu thup mai ang. Khatiang a nih chuan sing khat sanga bawr naupang hemi hei zanin chu youth program a nih avang khin naupang kan chhawk a, inkhawm pangngai ah phei chuan naupang nen phei chuan patling chauh kha hmun thum a then a hmun hnih ni vel turah ngai ta ila sing khat sanga. Chung chu Lal Isuan an hrai tan i an tam dan chu chuan Isua duh vek, Lal Isua chhawr duh vek maw? Lal Isua Krista hnen atanga dawn duh vek an nei, Isua pawn a lo phal na meuh mai a, an ei puar vek. Amaherawh chu bungrukah Lal Isuan mipui sanga a hrai a, bungruk a ral hma khan An bo vek. Chu veleh zirtirte then tam tak an kal bo a, amah an pawl leh ta lo va. Chutichuan, Isua'n 12 te hnenah chuan, a ti. Ka chhiar kher lovang, ka baihat vekin ka hria kha lai kha chu. Chutichuan Isuan 12 te hnenah chuan, Nangni pawhin kal bo in duh ve em? a ti a. Changper ei tur a awm tawh lo avangin an bo a, sangha ei tur a awm tawh lo avangin an bo a. KTP General Conference ah chuan maw kan kal thup thup mai, bial in tawh khawm Presbytery la nuam leh zual, chhan chu nula an hmeltha. Inleng nei vak lo nula tan phei chuanin mahni a tawm sen reng ai chuan helai mipa ho nena han awm thup thup te kha a nuam hrim hrim. Mahni ina mai an bai ei ai chuan Isua chhangper ei tih ei puar kha a nuam hrim hrim, sangha ei kha a nuam hrim hrim. Amaherawh chu maw Lal Isua kha khalai khan an la kah ngam pa lo a, vei a nei a, sawi a sawi reng a ni. Chaw dang ral um in phe phe suh u te tiang a khawngaih thla lutuk Isua kha lo chhiar mah rawh u. An rilru a hmu vek a niang. Chaw dang ral um in phe phe suh u. Ka taksa hi in ei a, ka thisen hi in in loh chuan nangmahni nun nei hek lo che u te tia lai khan a buai a buai tawh Isua chu. Amaherawhchu chu mipui an la zi hut hut a ni. Zaninah hian KTP Circle ah ni e member tam tak kan ri huai huai mai. Amaherawhchu zaninah hian khawvel hi heti hian insingsa mek ta sela engtin nge ni zel ang? Philosophy danglam deuh a la awmin kan hawi hu hu zel. Kan hmu lo aniang te ka ti hial. Engemawni thil dang a lo kal a tikhanin kan khawvel leh mai zel kan hmu tak tak lo em ni? Mipui sanga hrai scene hi ka mithlai hian a awm thin a, film director ni ta ila ka ti ve ziah. Ka chantir tur chu cameraman hnenah ka hrilh anga Saw saw i lo focus dawn nia ka teng a kawr chung ha hei ei ei thei deuh dul kiar deuh hlek hi ti hian ka kal tir anga i a lai hawl velah hian mipui zingah hian chuta ka tawng tir dan tur chu maw e Lal Isua hi i zui zel ang u a tui khawp mai ei ringawt chuan a hmingah pawh Amen ka ti ang chuan Isua kha a va ngai pawimawh tak tak a ni lo a chhang per maw a zar zo kha a duh a ni. Maw tunlai hian prosperity gospel te hi lar lutuk khawthlangah chuan a zar zo kha an duh mai a ni. Mahse Isua kha a hmu tak tak lo kha pa khan ei tur a awm chhung chuan tikhan a zui ve mai. A nawm chhung chuan, khuang a ran chhung chuan, lam an tam chhung chuan, maw thiante an inkhawm chhung chuan, thiante an active chhung chuan ti ve mai. Amaherawh chu maw Ti tak tak lo, a tira ka sawi kha a tak tak pawh lo. Isua kha hmu miah lo. Tah chuan chhang an ei zo va, a ral mai. Kan Lal Isua khawngaih thlak hle mai tur u. Tah chuan Lal Isua khua har ning tur a ni. Chang 66 kan chhiarah khan tlem han belh hlek ila rin danin khawngaih an awm tak. Mitthla ah Johana te an lo lang a ti ru, Jakob-a te. Jakob! An tam teh lul nen khawnge an awm tak, chhan ngaihna a vang ti ru, Lalpa, nia, an ei zo tawh aniang. Chuan Isua rilru na ni ka hria, helai serious deuh hian ka mitthla chuan awm a ni. Zirtir 12 te khan ding thap mai a ti khan, tunlai tawng chuan, umm, a ni maw an va mak ve. Ei ringawt ngawt duh a. Peter, Johan, Jakob, Thom, in duh chuan in kal bo ve thei maw? In thu thu tihna a ni. Zaninah hian in duh chuan he Evangelism Night ah hian pa deuhin thu ka sawi ni chu in kal bo ve thei. Social media leh tin duh duh ei in ho zingah hian in tel duh chuan in tel thei khawp. Tuman an phuar lo che u. KTP a inhmang reng chunga chhandamna confi lo deuha zu nghei chuang lo, cool nghei chuang lo, sex nghei chuang lo in duh chuan in kal bo thei. Helai kan Lal Isua Krista zawhna hi kei chu a nui miah lo hian ka hmu a ni, kan zir lawk. Nangni pawhin kal bo in duh ve em? A tih khan an intlar thap mai tikhan a hawi kual a, an ngawi thap. Maw? Ka mitthla dan chuan Jakob-a leh Thoma hi ka dintir tlangpui a. Jakob-a'n Thom chhang rawh, chhang rawh. Ai, Kawpte, ka chhang sual lam, chhang rawh, chhang rawh. Chutih lai chuan Lal Isua, Maw! Ah, Isua serious dan kha. U Petera tal kha chhan tir rawh. Lal Isua hawi kual zel. Maw! Engmaw? In duh ve em? Kal bovin duh ve em? Khami boruak rit lutuk kha tunlai hian ka rilruak awm dan a nia. KTP hruaitute min han thunun dur zel mai te hi a rapthlak asin. Kan thiam ve reng. Hausak hrim hrim tum ila mi pangngai tan kan thei ve reng. Nimin chu Saitualah ka sawi chiam mai. Inpawlkhawmnaah phei chuan pulpit a ka sawi duh loh ka tia. Ruihhlo lo hluar chhan te min zawt a. Kan Bible hi kan ring a nih chuan Zoram hian tangka sum ngainat hi sual tinreng bul a ni. Hei hi i zir ang u ka tia ka theh thla tawp. Sawi tur a tam lutuk zaninah hian in in sawi theihna a min lo ngai suam aw, hausak hrim hrim hi kan pian chhan ni si ka huphur lo hrim hrim a hminga lehkha zir pangngai ve tan chuan. Tin, sawn thlak te hi tum hrim hrim a mahni tum tawk hrim hrim chuan ka hmu ve hrim hrim. Pawm lai nei tawh ler tum hrim hrim tan maw tum tawk te te an awm vek hmel chuan hmel tha lo ang. Kawng hi a ko vek. Koh lohna lama kal kal tum zawn atan khan maw Tarsis lawng hi Setana hian a hun sak chiang lutuk ticket a rush bawk si lo va, a lo awm ringawt zel. Nangni pawh khan ni vek. Kan duh chuan maw kal bona leihlawn hi hnai lutuk ka sawi fo mai. John-a kha maw Pathianin a ko a, kal bo an tum a maw? Kawng hi an ko mai mai khawp a, Joppa khua a chhuk thla a, Tarsis pan tur lawng a lo inhung tawp mai, ticket lah kha a rush der lo. KTP active member hi maw lak hlen dawn lo mahse pianthar dak hlim lak khi a awm a. Tin, zu in thin piangthar an in leh duh pawh hian khilai tu an hmu thei hrep. Amaherawh chu an in an in tawh chuan an an hmu zui tawh chuang lo. Bona leihlawn hi maw khawvel hian tam lutuk a, tun ang khawvel hun hunungah phei hi chuanin a ni dawn chauh a ni. Chuvangin zaninah hian kha kha kan rilru a lo awm sela ka duh hle mai hi Dariat a ria ka tum aiin nia ka sawi rei ta. Dawnin ka hria kan ti tawp dawn hnai nge. Engtin nge Lal Isuan a tih? Nia maw tih kha i lo chhinchhiah ang a ti ru. Nangni pawhin kal bovin duh ve em? Lal Isuan khatia zawhna a zawh a boruak rih lutuk lai khan Isua tana ngaihnawm deuh mai aw a rawn chhuak ta a, chu chu eng nge? Kan tih chuan Petera rawn tawng hmuipui pu nge nge, Nangni pawhin kal bo in duh ve em? Maw chu Thawma te an inngawk an inngawk a rapthlak an ti tawh, an zirtir tupa thin a rim tawh maw? An tih lai mekin Petera rawn tawng a, Lalpa, i hnen loah khawiah nge kan kal ang? Nangin chatuana nunna thui nei lawm a rawn ti chhuak ta phawng mai a, khata Isua hmel awm dan nia ka rin chu hehehe ti a hlim Peter maw Peter a nge nge maw kha kha mawi tawp Lalpa i hnen lova khawiah nge kan kal ang nangin chatuana nunna thui nei alawm nang Pathian mi thianghlim chu i ni kan hria a awih pawh kan awih ta a rawn ti hnap ta mai a kha ka zaninah hian i ti ve ang aw. Sawmna kha khawk rum rumin ka rawn siam dawn lo va, kan chairman hnenah Pathianin thu a sawi a nih ka ring, hlathlan kha min rawn pe hlauh mai a, ka thlang dawn a ni. Tihian kan ti ang, Ni e, zanin Evangelism programme-ah Lalpa zawhna pawimawh lutuk min zawt a, ka kal bo lo vang. I hnenah lo kalna tur dang ka hre lo. Tunlai hla ka duh em em mai. Ka thlang che ka ta i ni. I ta ka ni min lei si. Thil dang zawng zawng ai pawh hian ka lo KTP hi Lalpa ka lawm a ni. Nang ka nei che hi ka lawm e Isu. Unau te u, tunah hian maw khawvel hi a ngaihnawm lo asin tiro, hei news hi ka pelh lo in ka hria a, ngaihthlak ziah ka duh a, ka banah pawh YouTube thatna a ni a, chanchin tha hi a va han vang em tiro u. Min ti buai tu hian van tam em tiro u, tunlai phei chu climate change hian kei chu ka rilru hi ti hah nasa lutuk a, nizan te khan maw hetian thu ka sawi a, Saitualah ruah han kham phei chian zia chu ventilation atanga ruah rawn si khan pulpit kha min rawn theh pha nia mawle. Khianna em em khawp a ehe ka tia ti khan ka sawi zui a maw. Sap tawng amaw kan tih kha tunah hian kan bulah hian a awm tawh. Tlawng lui tlem zia te. Nikum hmasa khan Delhi in a tui mamawh khawp a hmu tawh dawn lo na kumah chuan an tia thleng der tawh a. Khungtah Bengaluru a tui an nghei nasat zia in TV ah zan tin. Chutih laiin extreme lutukin ruah sur leh a ni ngheng ngheng mai bawk a, khawvel hi a chhe lutuk tawh a. Heng te hi i sei tur hi a tam lutuk. Maw khawvel hi a dam lo, a khawsik hi a sang lutuk tawh a. Indona into politics ni se rap thla lutuk tawh. Tunah khuan maw Benjamin Netanyahu-a'n Rafah a va attack tur khu a thul a tum der lo maw? A thul dawn lo. Chuti laiin khawvelin an thlir thup Joe Biden, America ram khuan Israel talh tum tin khu a thelh theih ber tur a nia, a thelh turin an beisei a, mahse Joe Biden atan America tan Juda thluak a innghat, America tan Israel khu khap ngam chi a ni lo. A chhan chu America ramah khuan tunah hian 15 point something million people zingah 6 point something a zah ve vel khu America ramah Juda an nia. A tawm bawm an thlak zawng zawng te Juda thluak vek a nih kha. An backbone a ni a. Chuvang chuan America tan khuanin an thu thu a awm loh theih a ni lo, lo ngai reng ro. Khawvel hi a khirh lutuk. Chuvang chuan chutiang ang khawvelah chuan tunah hian khawvel hi kan ding a ni. Chanchin hi maw a ngaihnawm loh. Chutih lai chuan i thu hian min thlamuan thin. I aw hian min ti chak thin. A tha ka ti lutuk, a chan chu ka phuah maw te hi ka ti thin. A lo ni thin si lo a. Chuan tha ka ti leh chu maw, ka chak lo chang ni ah pawh min kalsan lo i hnai reng. I bialpa in a kalsan te khan hrehawm i tih teh kha. Maw duh ber duat in ti in tia. Tunah chuan i rilru a nat tawh kha. Ni thum chhung min rawn reply tawh lo. Maw khawvel hi chu ti hian a buai thlak. Min hmangaihtu ber emaw kan tih te hian min ṭin san a, kuang kan bawh a, ka pa nga tinge min kalsan te kan ti a. Mahse maw kan chak lo chang ni ah hian, kan mang an ni ah hian kan Isua hi chuan Min kalsan lo, a hnai reng. Dotu lakah te hian min humhim a, maw kan tan dawhkan min buatsaih, chhandamna dang a awm lo. Kawng dang a awm lo. Kawng leh thutak Lal Isua chauh hi nunna a ni. Unaute u, a hall chu nise ka chanchin te hi sawi ve te hi ka chak thin a, hei kum 30 zet thu kan hril ve a, nangni angin thalai te kan lo ni ve a, Isua zui hi a va han tha tak tih hi ka sawi chak ve thin a ni. Amaherawh chu mimal chanchin hi chu Setanan a hmang thin a, chuvang chuan sawi lo ila. Ka duhsak ngawih ngawih che u, bona khawvelah tunah hian sang tam tak bona khawvelah chhiar rawh u i an tam lutuk. Tunah hian khami unaffiliated kan tih, agnostic kan tih group ah hian Kristian kan hek ber tih te hi zep chi ni lo, sawi chu nuam miah lo. Islam ho pung thur ho hi maw convert ni lovin piang pung an nia, a chhan chu Muslim ho chuan nupui pakhat ai tam an dan in nei a phalsak avang khan fan hring tam an piang tam hrim hrim a. Pung chak ber chu tunah hian sakhaw ngaihsak lo Pathian duh lohna hi a ni. Pathian sakhua hian kan kan right min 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 chhuhsak an ti mai a, chu chuan pung hluai hluai mai a ni. Bible tarmit atangin thlir ila, kan nui ver ver dawn nia, hun hnuhnung a thleng a nih hi. Chuvang chuan zaninah hian mi an kal bo ang chu. Ve ka tih lai kha lo chhinchhiah ila, Lalpa kei chu ka kal bo ve duh lo. Ka thlang che ka ta i ni tih kha nakinah speaker sawmna ni lovin hla hmangin Thlarau Thianghlimin min sawm a ni tih hriain kan sak laiin kan thiam ang angin kan ti tak dawn nia. I hnen lovah khawnge ka kal ang? Nangin chatuana nunna thui nei alawm, ka thlang che ka la Lisu tiin lawm takin duh takin Isua rawng i bawl zel ang u, i KTP zel ang u tiin zaninah hian kan insawm a ni. Lalpan kan za tan a thu malsawm rawh se.